Egypt rama Italy sipai te chu British sipai te chuan an hne zo trep to a an hmabak po chuti lutuka hupur ani to lo ma se chuti mek lai chuan Libya marlam ram atanga Italy le Germany ramlak British in an chu le takte ron la let vele turin thaler si hal an ti mai General Romela alo thok ve meka athom ana em maya Amazon chu eng duai hi ani ringot mai Romela thom chuan British sarkar po atimang angkhop maya kho chaklam atanga chanchin thar lo thleng la chu alom om lo lam hlir mai Japan in ma an ron son thak na sajiale an huaisen zia ringot mai ani boxi chu ti laya tangrual lamta na chanchin lom om tak lo om ve thung chu Japan nin hlein palian muthu apal tho tak USA tho phan nei mi lova aral beya athuam pham kim ne na alo thok chuak ve ngal chu ani heti mek lai po hian Africa rama British sipai te puiturin USA chuan a sipai engemaw zat chu Africa khomwal puya aron thon thleng to a tam tak an lo lakal mek bok ani kum sang khat zakwa somli pahni nikir tha ani a Africa khomwal puya chuan khovel hmundang anglo takin classic khovo lai ani a ma se Europe khomwal puya thlasik na lutuk te ang chuan khowat chu tor a hreom lem lo chu ti lai chuan tangrual sipai lam chuan thom ngaihnawm lem lo tak mai an hreta a chu thu chu Romelan Egypt ram chung aron dai lut tran ta ti hi ani thlasom pali chung leka Romela ram lak le to chu azau tham em a Hitler po alom nganga niang General Romela chu Field Marshal a kai santira chu chuan nasa takin Romela po phurna thar a pe a Egypt rampum puile Suez Canal lak le a Middle East thleng rok ram zau zel tumin puanven a soi ching sau mai ani chu ti lai chuan Timothy te division chuan Alexandria an thleng to a he khuwa hi Romelan aron bitum tur chiang sa ani longchol na hmun poimo tak mai ani awangin indona a chanthra chanchun zom zel tur chuan he khuwa hi op angai tlat ani British sipai te chuan chanchin thar an hrezela Romela chuan ding takin malam aron pana jun thlatop ani meu chuan an hma loka Alexandria khopui atanga mel somruk lekahla a anin kul mup to tian ria a om mai a hun talo thim hlim ani a thla chu angai no be tok lek hian a eng reya an ria na pi loka lungpui chunga chuan Timothy le Willie chu an thuduna Willie chuan a pheng long chu zoite hian atum riya Timothy chuan ngoi ringin alo ngai thla a angai tuana chu awak thui kher mai reilo te a German sipain an ron nuai to mai tur chu angai tu lo lau po lau lo dik tak chuan helai hmuna British sipai te hi anin kul nget ve to ka chu ti mai chuan Romela meu poin aron hne ho lowang engtika nge aron be don a hriat lowa zan ina po aron nor thut to mai thei naktu ka po ani thei engtik hun po ni ro se indo tur chuan a in pe reng indo na lam ai chuan thil dangin aril ru alu tlata ngai tu alo atum poin alo ngai tu le veng thin thei ngil adu em thil ke ti ne na an in char dan te chu amit thla a alo lang le uaya amu masak berni atanga ke ti ahmangai ngal em ringot mai dan te chu mak ati a thon thua bak a om thei aring ngai lo asam dum ngil siau mai te amit meng bial kal mai tele anui zonga aharual moi em mai lo lang te khan aman bet ngala khodang a hoi theilo thian then khaten ngai zong nei na chang po hrelo ti a an fiam thin lain ke ti khan a thin lung mutlu chu a beng hara mi nulangai zong a in angai zong uchuak tabika a chila mang an thla khopin ke ti zun khan a phuar hlom ta ani kha ke ti a fo masak bernia a lim zia te chu angai tu kir newa zan muna te khan anui ververa khovela hian ani aya mihring van nei an om thei po aring lo ani kha tuna adin mun nen chuan leile van ang ani tasi angai tuana akal ding em awang chuan a thian pa pheng long tumri po chu hlataka tanga
lo ri chuak riai riai ang mai hian a hria anu thi nia ke ti mit tuit la zoi zoi te chu amit thla lo lang zela eng tin nge a thei jok le lem chan na mai alo ni si a I om lo chung zong po in inu thla na hian pangpar ka lo da zi ang ati te kha avahan hnai lo mai tak em Shakespeare a tong kam pakhat angai tu chuak zoka der thon na ten om I hming chu meichhia alo ni hi nia Tlawng ram la sinula khua wang te poin an vo bik kholo na le der thon na te poin an hnai ve ngam lo tur kho pathiang hlim le sual na nei lo mangai phu ngoi ngoi nia alo hriat thin kha meichhia a zonga aten om berle ader thong bermai alo ni reng jok si a achang chuan ama le ama chu a in hongoi ngoi thin enga tinge ke ti kha alo mangai kher kher enga tinge amit tui tla te kha alo ruk sak thina engwangin nge voi tam tak mangai na vor top ne na alo pom vong vong thin alo mangai kher kher chu a in ho em ema ma se chuti mek lai po chuan a thin lung chung ril bera chuan ke ti chu ala mangai em tho ti a hai chuang si lo chumi awang tak te chuan ama le ama a in huat na chu alo so sang le thu thin a ku ta han hum ruwa thok hal pa in William ne na chuan thian pa mangai ten min mangai ve lo na kho vela chuan dam te hi an chia alo ni lekhi tro a han ti hluaya Willie chuan a pheng long tum lai chu a chola a thian pa chu a han en wang wanga ani mai thei ma se be se na hi mi hring te dam chan tur dik tak chu ani asin a han ti ve a Timothy chuan a dik ma na ma se be se nei to lo per chuan enge thil dang om chuang kan no pan laia kan du em thin thi thei lo na te kha lo nei ta tak tak ila kan tan chuan chu aya thil rap thak chu a om chuang kher lawang a han ti le a Willie chuan van lam ko zau pa in thian pa khi thlamuan puila thi tum phet lo mai te a lo ti hlaka Timothy chuan zoi sap hian kala thi ngei don ti ka hriat na chau hi ka thlamuan na chu ani to kala thi dona chu ka be seina nei chhun chu ani a han ti le sapa angoi le tawang wanga an om na hmuna tang chuan Mediterranean tuipui chu chiang tak hian alanga Indo na boruak rip tak po hrewe lo ni om tak hian an ngoi muk maya nakin loka chuan chu tuipui ngoi muk mai chunga te chuan in tha na rap thak tak tak ala thlenganga thisen ala bongiai ngoi don ti Timothy chuan a hailo chu tuipui chunga emo an pia thaler hmuna emo chuan ama thisen ngei po ala luang ve anga a taksa po chung hmuna chuan ala troi ral ve mai thei poi ati chuang lo anun na chu tin ther tiat po in a hlut to lova a taksa troi ral tur mai chu angai tu alo a tharau kalna tur ngai tu alo ni phei sela chuan ama ngei chuan anun na chu ati top to nge yang ma se chu anu in thei to pa pathian thu manga alo kai hruai ve to thin na chuan rem ati lo ti a hria a ala nung ve mai ani an soi ang tak taka general romela chu miro puyani a sipai te an huaisen ani bok chuan chu tuifin riat kama chuan na sa takin anin be ngei don ti a hria a chu ta ngei chuan a khovel nun chu a thla ve to aringa chu ti huna chuan minung ani ve don to lo awangin zalen ani to zokang Romela chuan engtika nge Alexandria chu aron run don an hre hau lowa inral ring takin an lo ngak ve top maya rian nga an ring hau lo Romela chu mi huaisen le fing tak ni ma sela ala no pan na chuan upa te tluk lo na engemo anei ve tlata chu thil nga peilama ani tlangwal thachak rual thisen lum pap reng mai ani awangin ahmalama thil om chu bo pop zel mai adua asipai te an chaw to em ti lam ngai tu mi lovin aron bo tlang zelang ti chu British sipai ho tu terin dan le be seidan ani anrin ange in rei an ngak talo top renga nikhat area atuk maya chuan Romela sipai te thom chu Alexandria khopui atang chuan hairual ani talo thuang thuma in thenin
chu khopui chu an ron hnai mup maya British sipai te po engkim in peisa thlapa lo an ni boka an zam mai bik lo an omna hmun Alexandria khopui atanga mel ni vela hla tang chuan Timothy chuan ral hlataka tengrual le motor lian dang lo thim phei mup chu alo thlir wanga thlawna room ham thawm te po hriat tur om tranta nasa takin anin do don ti hai rual ani to lo amit chu a han meng zim dewa a hmela chuan nui hmel alang leka British sipai te omna a chuan inral rin na dar a ri chua motor lian le an teng rual te chu an tinung vut maya lo nga ngot lovin an ma ni ron pan tu te ma chon tur chuan malama an tol chuak ve ta sung mai a ma dar kar tlem te a thaler mun re rui mai chu a thumin a thum tamum maya vai vut a khului luya Mediterranean tuipui lama longa thlawna an thu ruk te po an chung loka chuan a ron vir ta ther maya chutia an riek sun lai chuan Timothy le Willie po chuan an ral thuam man tur te chu an han endik ve a Romela Paul te ma chon tura midang chuak sung lam chu phur takin an pan ve ta a Romela sipai tenen anin kara mel thum vel zet ala om tia chuan van lama indona chu an tran ta der mai Germany thawna rual chuan an ron bei pheya an thawna silai chu an ron kap al phei zuai maya na po hreman lek lovin sipai enge mozat chu an thingal bur ringot mai ani British indo thawna te po an om mai big lo chak taka leo puat chungin Germany thawna te chu an lo bei leta thawna an han in kal saka an chung zon bo ruak chu a eng pup mai ani tuna chuan leilama po anin hnai tak zet to a in ka phak na leka an om ta mo tia chuan tengrual chu an han in nor masata a leipum pui hi anging ta emoti mai turin angor durdura na tuar thom ari chua Timothy ate chunglok loka te chuan thlo na te chu al zuai chungin an ron thlok tlang puat maya Khomwal sipai te po anin bei tak ta thaler vai vut khuna salu tuka wang chuan mitlonga thil mu a har sa ema chuti chung chuan Timothy ate chuan malam panin silayan met puak popa an bullok loka te chuan mel malam bom ron thlak chu a puak le dur thin chutiang to a chuan huaisen asot lutuk lowa doi zep po omzia a om chuang heklo Timothy a chuan abulatang Willie chu a han ena abianga thisen kai nuau chung hian thahnem ngai takina silai chu alo met puak popa tuna zet chuan ahmatonga omho mel malam le an ma ni lampo hriat ran har sakhopin an in pomchil to a an hnung le sirvela chuan ruang chhiar sen lo an let niai nuaya silai ri le bompuak ri dur kara chuan Timothy chuan an hma loka teng lo bung buhu chu tran chana man tumin apan pheya Willie chu abula kal turin a ko tuar poka Willie po chu chak takin aron tlan pheya an tran chan tur teng bung buhut mai omna an thlen phei trep ti a chuan an pia loka bom aron puak dura an tludun topa Timothy chu athowa atlan le maya ma se a thian pa chu alo tlan ve ta hau lo ti a hriat chuan a han hoile ta Willie atluk na ngaya lo la let reng chu awa mu a man mo takin awa tlan let le a Willie ti pa in a han soi noka ma se a thian pa o chu hriat thamin ari chuak zo to lo a maya vai vut kai khatlat chu Timothy chuan a han tuai fai noka Willie chu a thori shropa aka tang chuan thisen alo luang chuak zoya a om in sep dor chu a zoi tiela a tho po chu a zoi tiela a zoi noka ral rama a thian kom ngei ber chu mithi anita Timothy chuan a thian pa ruang chu a en vonga thinrim takin a in se ruwa dim takin leya chuan a thian pa ruang chu han ngathlata a silai chu nget takin a huma a han ding chuaka film khurna tura ril ru film chuan a kian san vek to
malam panin pen ni a han pen a kong zon atang chuan a silai chu a met de zuai zuai a pen thum emo a pen le man chia ti chuan a taksa chu a nging loya a dar velam atanga thisen lo luang chuak zoi zoi chu a en zawa malam pana kal atum le lai tak chuan thil puak ring lutuk a ria a taksa chu a pumin a hit mup mai hian a ria a thing thi noka a kho mu chu a fia lo ngal veka a hma loka silai le bom puak ri dur dur a hriat te chu hlataka rita dai ang hian a ria a silai chu lekko le a hantum shram shrama ma se silai lekko turpo chuan chakna nei to lo a kong chu a bung don ta emo ti mai tur hian ana trek chuai chuaya chutia alak thing thit lai reng chuan a taksa chu a nging le loya a khoi la ya nge silai mu in aron den le po a hreto lo a hma a silai le bom puak eng zuai zuai a mu te chu an thim tamup ba a thom hriat chu a ri hla tial tiala vai vuta atluk khuk lui chuan ni khuwa a hreto lo